hi mi thiang lim thang bonga than omna kalkong a peng chu ne hei hian mi thiang lim thang bonga than peng BMP unit chon tlang chi cho TP an te hi enge chon tlang pui tina a ni som ni pakwa thlan ni sang ni som ni pathum ni kum ma sa a me kong an lei don awanga an siam ni om tak ani kan en sinang kal chinila ama chona chaka khen kong omin ka hria o lui lau khalai thau kha kong om na ne ma se ke ado tun haya kalan om ani hi he mi thiang lim thang bong a hi helampang tuipui ama chon headline khudlai tuipui zofin na poral tuipui khom thina helai hi ni hei than hlui ani ta a tuipui kho than hlui hei an lo siam thalu tuk to awan tha em hei hi nia thiang lim thang bonga thana om noi ama chon tiang hian in om lawa an lo siam tha vet to hei pu than zinga hei pu than zinga pu thang bonga kumsam ruk banga khiang te cross sipai rin om tak kumsom pariat chhungin ming zali samruk pathum ala ring tu englawa ni chu isu Krista boy tha nem lo ber ka ni ati ne na chol ta phun ni li thali samriat peruk ani riat ruk chuan kan pa du tak kan ui em ngun manga khol hring kumsom sari le pariat rin om takin alalpa rong bolin mithiang lim puthang bonga thlan te enkolin ni som pakhat thani sang khazakwa somkwa a rong alo bol thin lalpa hne na anu pui fanau te kalsanin na chol ta te ne yen lai pathian pasal tha mithiang lim thang bonga kho kyang te mi sangli zaruk somthum pakhat Christian siam tu va bon ve tro siam tu cross se pairin om tak chu mai te khwa Aizawl district a kumsang khazaria somsari vela pianga thing tam awangin chim lunglenga pema thingsai le chevel khwa sei liana kumsang khazakwa palia tirko thanko ngan a hming la in Christiana a in pe a sang khazakwa panga khan lunglei kiang ngasi luya pubuangan a baptisa chuta tang chuan ronga bol ngalani pathian thu oi turin thanem ngai takin mi a som thin om khom na pianga rem changa achua naupang te hne na po pathian thu a soi thin trong trai ti dam rong bolin a hun a hmanga a chen na chu pathian in ti le an chung kwa chu pathian chung ti in an ko thin
ram thim zawk sa turin chim lama a rawn pem a tih dam rong bol na chu chhun zamin zoram chhung leh pawn atangin na pana kal thei lo po in lekha thonin hlataka atangin damna an chang zel ani puthang bonga hian nungcha tha mai a duh lova thing leh mau tul lova sa phal lo pathian chan damna chu ram hnim leh nungcha tan po ni vekin a hria thanem ngai taka rong bol lain ni sangkha zakwa som thum panga jing dar soma alei taksa chu helai tuipui bangla hmuna hian alo chawl ta ama ngai sang tu te ti ani hi thlamuana vanlal awa colony SDO PNEC lianzama eusi veng virin kima VCP H laiji kapidi ti te nia hi kawan lom hi mi hian an hlut lo lutukin ka ria hmin te hi lamri khi ani zen lawa ka hriat masak per khan mithiang hlim ti te ani wang khanin karil ruat lana ngala te lai mun hi ril ruwa ria karenga he thlan mual huian ni hrim hrim a he lai mun hi tuipui bangla an ti deuh kher ani maw tuipui bangla hmuna hian an te helai hi tuipui khua thin ani ta maw tuna chuanin khitan in son tok hi chhaklaman in sona hei voina kan zu thleng thla main kal katum thina ka kal hlei thei lo engemaw chung ko ro kholna chi kha hei thlan te pawlom hei lo pawh hi kawng bulah khuanin thlang lama hian thlan in tlar kha awma tuipui khua hi engtik nge an rauh san ka hrelawa sangkha zakwa somkaw hmalam chuanin an rauh san ang tuipui khua hi somriat chhobor velah chuanin an rauh san in ka hre tlata ka hriat ang chuan ka chiang chiah lo hei tiang hi then te hi chu thlan pui te pawh ang deuh rauh an tih dan hi heti lai awm dan te thlan pui ang hei hi ka chiar thin mai ang hoi tangi kumsom nga hian sangkha nisom pahnih ani lo hnih thlasom pahnih sangkha zakwa som thum paruk hian khawela chhuah san titun hei leiin a chilhna sa tawh a ti kha ni te se a ti han tong try na kan nei anga tong try zo a helai hi box bom alo oma enga hi an hai chhuah thana tang an hai chhuah ni awm tak kan ni he tweezer tiang vel kha chu ani ve chiah len la hi thana tanga lei hnuai tang an lak chhuah le ni awm tak ani a tiang hi thlan lung mi hi an kal ve an lo ti fai tun hnaiah tun Christmas walk vet kha tiang vela khan kalan awm ani anga fai dan hi a thel tla hi omna la rei lo tlat thlan te pawh hi la thalu tu ram hnuai pil rela awm hi chu a fai rei tak thei lo a pat ek ten an bawm tu a pawn atang hian kan lang e